Pu Lalduhawma, Leader zpm chuan Champhai leh a chhehvel khua a fang kual mek a, nimin leh tukin khan Tuipui Ruantlang leh Zotlangah te vantlang inkhawm a nei a mipui ten an hlut hle. Pu Lalduhawma chuan thu sawiin zpm hun a inher chhuak mek niin a lang a, kan mithiam rual te nen ruahmanna siamin Pathian leh mipuite zarah sawrkarna siam tur hian kan inpeih tawh hle a ni a ti a, kan ram, kan hnam damna tak tak chu Pathianah a awm a, Leilung leh a chhunga awm zawng zawng hi Pathian siam leh a ta an ni a, a enkawltu tur pawh keini mihringte kan ni. Pathian thil tum chu khawvela a ram din a ni a, vanram kai kan tum a nih chuan leiah Pathian ram kan din phawt a ngai a ni, a ti. Pu Dua chuan Pathian hian amah ringtute hi leilungah hrisel taka awm turin min hrilh a, tunah kan ramah natna chi hrang hrang vei kan tam zia ngaihtuah hian tih dik loh kan nei a ni tih hi i hre tlang ang u. Pathian hian damreina min tiam bawk a, Mizote hi Khawvela dam rei lo ber hnam nen kan dam rei chhung a inchen thuak a ni. Kan eizawn danah te hian bukna dik lo kan hmang nasa tawh em em a, dam rei ngaihna hi a awm lo a ni, a ti bawk. Pu Lalduhawma hi General Headquarters atangin party hruaitu engemaw zatin an tawiawm.